Zovit kan lo kele ta tun tum video a chuan kum sabi som ni na lai bor vela friends rama tol thatu u naw lar tak mai papin sister ti chanchin kan ngai thau don ani papin sister kan ti te hi Gustav ale Clemens papin te fa ani a annu pa hian fanu hlir pathum an ne a au pa ber Emily hi kum sanga chakua pakhat kum khana lo pianga Emily piana changa kumlina sangha zakwa panga kuma khan fa pani na ne turin Christine papini alo piang vele a kum sangha zakwa som pakhat khan an unaw zinga anaw pangber ne turin leya papinchu alo piang veta ani annaw panglai hun mandan hi anlain at khop maya an pa Gustav hi zungol veini in an unaw hian kut athak na sachin le a tin an nu Clemency nem zok turanga ipo hi ako saw ve thin le a me che du da ve tak anga soi ani bok a chanchin an soina then khata phei chuan ana thona a boss nen anin ngai zong thin in an soya le ai pian ma hian an khosak har satna chuan lamin Christine chu Gustav unaw nu en kulturin akuta chuan da tok mai ani kan har sa mai kan in siam tange te talem lo chuan Clemens chu arai vele maya an fa pathum na ni turin lei chu a hring vele ta ani lei pian nu lok hian Gustav chuan an fanu paber Emily hi apong so reng thin ti Clemens chuan a hra chuak lo maya a thina ur hle a pasal chu then ngalin a fanu Emily shem nan chuan sa khorong bol tu me chom khom na mun lebon pasar conventra hada ve ngala Clemens hi amak ve reng renga a fanu nge Emily hi omdanin azir lo awangin a pasan Gustav hian a pong suan in ngai saklat mai ani heti lai hian Emily hi kum som cheu upa ani nge a adin mun hi alainat kher mai ti chuan anu thuang chuan conventra chuan ta ani Emily conventra omna lebon pasar hi a discipline khawle strictly tuk awanga mi soi hatling ani a Emily da nu lok chuan Christine chu ani ne na tang chuan hruain Emily omna chuna da lut vele ta ani Christine naw le po chu en kol pelo ani che kang chu apute en kol turin ada vele ta boka Emily le Christine te hi an te atanga conventra salian ani awangin anin kom ngei chho le a kum engama za conventra nom nu chuan Emily chu nan ni turin ain pe ve a Christine chuan u nungzuya nana in pek ve mai chu aril ruka ma se anu Clemens chuan Christine chu nana in pek ve tum ti a hriat chuan alo thin ur maya Christine chu ain pe ve mai ang ti a hlau hle a na thok rual ani vele chuan convent tang chuan a hruai chuak ta hala ami nei hlona tur na azon saka anu thu oin lemons chung kan hoya chuan in lo turin Christine chu akalta ani a convent chom na lam an chorna saboka Christine chuan in chung chet vel chu a ne so hle a lemons chung commit po atlung khop mai Christine po chuan nom ati chho ve viwa ma se Clemens chuan Christine lo chu adu khop ta tlat lo maya ana tho milin hlon pe lo ni in angaya ti chuan Christine chu ana atang chuan ban tirin nadang zong turin atile ta ani chuti lai mek chuan Christine naw le in kol tu apute chu ama le ama ain ti hlum ringot maya ain kol tu ber aboral ta ka chuan anu hnen a chuan a kir vele a Clemency sum a chil tareng reng chuan a hlok na tur ringot ngai to chuan lei chu mi intify in lo turin atir chuak vele ngal ani soitong khan Emily chu anan ni tura in serrang to ani awangin achung ta chuan an mukha hle a anaute pani Christine le lei te chu hun rei tak chung rang ma se in khatan han chen le tak si a chuan anin ngai na chho hle maya an hun ol nei chuna chuan an pani hian anin kom te uchot maya unaw in ngai na chu thil tha chu ani ngai mai ma se Christine le lei te in ngai na dane ro hi chu adang lam kher maya poina satak an khoi pha ta zo ani kumsa ka chakwa somni paruk ani a Christine chuan kumsom ni pakhatna amang cho ve meka chung ko ho satak mai mansio lenslina an chung kon hoi chunin hlona an muhlau maya
pumasiwa hi ukil ania anupui hi alioni ni in anu pa hian fanu pani anea an fanu upazok hi pasal bula chenga anau pangjok chin vei vai ro hi chu pasal la nei lovin apa te bula hian a cheng thung ani an chung ko hi nei nung tak ania wangin Christian nu po hi a lo chungchang a chuan lung oi hle a tin pumasiwa te chung ko po chu Christian na tho dana an mi tatlungin du sak pon du sak hle reng bok ani thaeng mazat a tho nu chuan pilioni nen a chuan anau le ai chung chorve turin a soipia Christian hian na a tho thathin ema wang chuan adil na chu an hial hre a le ai chu thok ve tur chuan an chorve ta ani le ai le Christian te unau chu in khatan han thok dun theita chu nuam an ti hle mai soitong hian an unau hian anin ngai hle a an panhian om dun to chuan tu dang ma an ngai lova an mani panhi khofela chuan an cheng ani berang chu chawni tu khain khom turan chu bak chu an chuak tam lo hle a an chu ve chuna chuan ai an thiam nen an kal dun thina he an ai an thiam ron nu hian an panhi hian an pian na masalama nu pani thin thu alo hrila chuan thu hriat chuan an rilwa lu an he hle ani ngeyang mi padang han ngai to tumna reng reng hi an nei lo ani papini te unau hian in chung chet vel na an tlin mai baka mi pa le thendang an ngai sak ngai lo awang hian pilioni te chuan an ring hle a anina ompui dang an chorve thung te ro chuan an mil lo hle thunga midang in han hek thin bok ma se pilioni chuan an unau hian soisela tur an nei lem lo awang hian adu sak chun zom hle zela Christine te unau po chuan pilioni chu nu edin an en hial ani an lo zong zong chuan nu Clement sin hen an thon vek thin ti pilionin an hriat chuan a khongai hle a an unau chuan an lo chu Clement si thon lova an mani ta na mang ve turin a hrila ti chuan an unau chuan an nu poisa an thon thin chuan ti topa Clement sin asum mun a nar ber a top ti a hriat chuan a lung oi lo hle nge ani kum engama za chung chu papini te unau chuan nom takin hun an mang chawa ma se huna local dewa pilioni chu in chung en kol chungchang a chuna khir chho ta hle maya Christine te unau in chung en kol dan chu du khoplovin a thin se em maya social tur hi adap reng mai ani ber kut po thak na sachin le a soi ani a chum khat phe chu le ai mun phia adu khoplo awang chuan na takin a sika thingthi chunga chuata paper thema phia kim lo chhar tur chuan atia hemitum hian le ai chu apila ka chuan lung oi lo hle maya tlaya u ne na ruma an pani te chawan om nu chuan au bula chuan ting hian a soya achunga pilionin khatiang taka tile ani chuan a khoilet ve tur thua hril hial ani huna local zela February ni sanga chakwa samthum pathum alawin her chuaka pilioni tenu fa chu an leng chuaka masiwa chu na tul dang awangin office lama chuan akal boka hemitlai hian an chung ko a choi chho tum ani a Christine le le te unau chu in ngak tur ani a tlailama lo ni a khua thim thet to ti a chuan pilioni le jen vi ve te nu fa chu an le na tang chuan in lampanin an honga in chung an han lu chia chu ani dang ang lo tak main in chung chu alo thim rup maya Christine chuan a pi te pan hi chu lo dong songin in chung thim chan chu alo hril mol mola ma se thu sei chu ngai thadu hlek lo hian pilioni chuan an khum ta chiam maya chutia haulai tak mai chuan Christine chuan aman ro mu nai ber sona tanga siam tui thilna jaksula in pilioni lo a chuan a thei pato pana chuan a chuta chor maya an jen vi vai chuan anu chan tumin Christine chu alo be ve ngala chuta le anung lama tang chuan liai chuan aron chuan ve ngala Christine chuan lei bula chuan kaswa don ti in ring takin awa alu kha chuata tauti ro ti in pilioni ni kho hремang lo om chuwa ko ka chu mai chu du tok lovin amit mu chu phar chu sak vek turin thu apezui ngal bok ani au thu chu zomin le ai chuan akut long chuan pilioni mit mu chu an phar chu sak ta ngal maya chu thiang bokin jan vi vai mit mu po chu a phar chu sak ta bok pilioni te nu fa chu che theilawa an siam nu chuan chemte le tu bo la in du tokin an nge sata rep mai ani
an soi sak hlum nu chuan an taksa chu chan sinin sazupui sa an siam anga siam turin an song bol ta mi maya an mal pui le mong tam te chuan du to kin an zai soma hetia du to ka an chet nu hian Christianity unaw chuan intifaya muturin an unaw rum lama chuan an chhota ani heti lai mek hin masiwa chu office bangin in lampan chuan a honga in kota han thlen chuan a lo thim thiap ti chu a mu thoya leoni tenu fa chuan choina tu lama chuan an lo nga kani ringin ngai that lo na po chu anei ran lawa an choina tur mun lampan chuan a kal vele maya amai ro chu an choina tur mun a han thlen chuan anu puile afanu mel reng chu mu turam ta si lawa thil dik lo omani a ring thiam ngala an chhli kil pui tur a chen pa pakhat nen chuan anin lampan chuan an chuak ve ta ngala anin an thlenga in chung lon han tum chuan a chung lama tang chuan a lo in kal thlat maya pon lama tanga an han en chuan in chung chu a thimuk mai boxi in chung bera anong puinu te rum atanga bati in cheng teng teng bak chu eng hu tur reng om lo ani pon lama tanga lungaina an hriat tak si lawa chuan police te an pun tar ringot maya ti chuan police officer ho chuan eng tin tinamo anin chunga chuan an lu thei ta rama kongkharan han hon chuan an be se lo lutuk thil an muta thut mai le police officer in torchlight an ona in chung chona step a han chun zat chuan mitmu ti sen ne na in che pia nuai chuan alo mel ru maya ara pom ngutang le misol tak che na nu ma ani ti a hria da wangin puma siau te chen dun chuan sa him zok nan in hnuai lama chuan om turin a han bia a torchlight nen chuan film khur le thom dim takin in chung lam chu a pan chho le ta ani in chong ni na a han thlen chho chuan le Christianity unaw che na nu ma rap thak tak mai chu an muta a bilioni te nu fa rong chu ti sen ne na in che pia nuai hian a lo lo ma an man nian ni ti hriat theilo khopin an mai chu a sop se hle ani bilioni ngong a chuan amit mu an phor chu sak hrui chu ala in vet kol tup mai boka officer po chuan arap tak zet ani anum puinu te pani thil ti ani ti chu hrelo chuan misorin an soi sa ve tura chuan angaya in chung lama chuan en fia turin han chho le ta ani room thim takar chuan kongkhar kalna tanga batiron eng chuak se chu a mu a fimkhur takena pan nai hriata phun researcher a hriata wangin kongkhar chu honan tuma ma se room chung lama chuan alo in kaltlat mai si a kongkhar chu han ki kar kara tu mainan chang lo changtun om tak lawa chuan kongkhar kalna chu che in room a chuan a lut lui ta a room kongkhar an hon chia chuan Christianity unaw kil khata in ko ariala lo om tun chu muta a an pani chuan hlau thong ti hria tak hian an lo khor det ta an bulloka chuan ti bo thi sen le thlok them kai loi mai chu alo om boka police in thilom zian han zo fia chuan an mani thani ti chu olsam tak hian an soi tlang ngal veka ma sen mani in venna na ti an ni thu an soi ve thung ti chuan papini te unaw chu tol tha thu boi sim sakin man ngal an ni a maktak main an unaw hi khongai tu an tam hle maya an hun laya mi chal lang tak mai John Paul Sartre Simone de Beauvoir tele midang dang point an khongai thon sei chuak ve hial zoka mi hausa le er thein karin thlona na salutuk awanga thil thleng ni angai tok te ponom bok ani leoni tenu fa an tha wangin an chungchang chu korta trial nei ani a papini te unaw tana ukil ding chuak chuan an unaw hian aril lama har satna an nei ni na soi saka hetia soila hian Christiani le ai chu an pani hian ani mel ngoi ni in amutu te chuan an soi ani trial nei chung zong hian an in tran tlata 12 thatu dang ang no takin an thil ti sual chungchang po hi an pom thlap mai ani anukil chuan an chor chhuna din hunin azer lo mai baka an chung te jing apo hian rilu lama har satna engamo an lo ma chan to te chan chen chu han soi chu asaka Christiani te pu hi mithin setorot lutuk tharum tho thina ni thute an ka zen pakhat po mia da na mun insane sailama thiani thute le apute po manin ti hlumani thute an soilanga anukil chon thei to phancho sakma se
aking tilam chuan medical expert hoina ngun takan kom chen nu apo aril rolama har satna engman nei lo thu anun ron wang hrimhrim tual thatan ni ti in an soi ve thung ani hetiang hini ma se mitam tak chuan an che dan enin mi pa ngai ta na thil ti chi an ngai lo awangin aril rolama har satna an nei nge ring tho ani prosecutor tele defense lam to soi tengun takan ngai to nu chuan court chuan thutlukna asiam fel theita a papini te unaw chu pilioni tenu fa an tha awangin thiamlo chantir anita ani anaw pangjok lei chu u tu hnuaya om ani awangin a hremna chu anti nep sak dewa kumsom chung lungina tang tura ti ni in Christine papini ve thung chu thi tura chung thu rel sak ani thunga September ni somthum sanga chakwa somthum pathuma ti hlum tura rel ni ma se anuwa chung thon ngai to that sak le nu chuan dam chunga lungina tang turin ti ani ta jok ani Christine le hi tanin chung achun an da ranga unaw in kop chot thin an han om rang ta chu papin te unaw chun sheuman ti hlemaya abik takin Christine chuan atuan na fal hlemaya ataksa le a hrisel na chuan a chiat pha hle a tanin nei tu tan hen a chuan le ai chu mu handil thina ma sen phal sak thei meu lo Christine thinrim chuan ama le ma chu intinat atum ta a choreng reng ai du talawa tanin veng tu hnen a chuan anawan mu tir don lo ani chuan ama mit mu khar chu atum thu ta chu a hril ta a ama le ma intinat an hlam awang chuan akut phol nan straight jacket an hak tir ta top mai ani hun engama chen nu a chuan tanin en kol tu chuan lei mu chu an phal sak ve ta hlau maya Christine le lei chu anin mu tange mai ma sian che dan ero chu tanin veng tu te mit akham hle thung anin mu hun chung re lo te hian Christine hian in ngai zong che dan yom taka che in anaw kor om kilna te chu a phel sak vel ni nan soi ani hetian in mu tian nu hian papin unaw te chu an ta na hmuna chuan an khung rang vele ta a hre tak chunga anom hran angai le tak sia chuan Christine chu ma ang bukin thil te ai du lo le a liai mu turin dil na the lu le a ma se hi mitum hi chuan an phal sak talo ani huna local zela Christine chu tanin en kol tu te tana en kol aboi thak ta ka wang chuan ril roloma har satna nei te en kol na mun rens insen salama chun da ani ta ani en kol na chu handong ve bok ma se athi lei du lo chu a chun som zela thilei lo tanana na chu ataksa chuan chetlam apan ve zela mai ni som paria sang kha sakwa somthum pasari alawin her chu chuan kum somthum pani mi lek ni in Christine papin chu aboral ta ani leya papin ve thung chu tanin chung a fel taka hun amhan thina wangin atan hun chung chu potoi sak ani a kumriat chung lung ina hatan nu a chuan kumsanga chakwa somli pakhat khan chu ani ta a zera tanga chu nu hian anu clemency bula chuan a let le a hotela mingdang main ai lo thin ni in an soi ani apitar nu thalak hi mu turam lova athi hun tak hi hriat thei ani talo ani anu naw hian simitia laboratory nanta phumanita ani tunhuan chanchin an zir chen le na chuan papin te unaw hian rilulama har satna chikhat ser psychosis tia an soi thin natna an veini na langa a soi ol samnan chuan saptong chuan madness for truth in an soi mai thina hetiang natna nei te hi chu mi pani amo a aya tamdeu hian ni thina anin a chil em maya an ma ni pialama hian midang han ngai sakna reng hi an nei thin lawa anin la rang tlat mai thin ani in ngai zong lai pani arwala in dilum thin te po hi hetiang ang natna nei hian ni tlang pui thin ni in an sei bok Christine te unaw po hi ser psychosis natna lan chu dan entiun na thatak ni a ngai thei chu ani ome wale khati zong kha tuntum video a kan ngai thak thei de chu an lo ni le tareng maya next video crime ngai nam tak nen kan mu le don nia